Duh tur hi eng emaw zat hi a awm reng a ni. Maw? Kan nula te tunlai khawvelah an taima a, lusun khawharna hmunah ni se kan nula te mipa aiin an tam zawk a, An inpek mai an tulu em em a ni. Amaherawh chu kan mipa te neih tlak kan awm lo. Engvanga neih tlak awm lo nge kan nih? Kan ramah hian min runtu damdawi number four zu leh sa tam takin kan mipa te hi min nuai bo mek a ni. Hmeichhia pasal tan lak tlak kan ni tawh lo a ni. Nupui fanau chawm tur hian lak tlak kan awm lo a ni. Nakinah hnam dangin kan ram min run ang a, min chen leh ang a, chhik chu kan chhe em em ang a. Amaherawhchu, Neihtlak Mizo mipa kan nula khalai te tan kan nih si lo chuan hnam dang pasal ah an nei chik chu hretir hriat tir reng reng suh. A pawimawh asin. Tunah hian kan ram dinhmun a ni mek a ni.